Man lai hian mei che naupang pahnih Daisy le Naomi te hi an oma. An pahnih hian an pian kum ani le adar kar chenin a in anga. An pian ni hian khopui ridur durin trek atla zuai zuaya. Tuifon te po asangin thli nasatakin athobokani. Naomi chu Lalfanu ni in khawchhak lalram raupui taka ani a. Heti lai hian Daisy ve thung chu Beram vengtu ngil nei tak fanu ani a. Khawthlang lama phul mun nuam taka an khosa ani. Hunte chu kal ve zelin khawchhak lalina chuan an Lalfanu nei chun Naomi chu anu le pa te chuan an duatin an hmangai hle a. Adu apiang ti sak zelin chu chuan Naomi chu atilu lulin midang te sha thiam na reng reng anei lo. Zan khat chu lal in bathlara Naomi chu anu le pa te nen an dinga. Naomi chuan thla chu en wangwangin anu hne na chuan avan moi tak em kanu thla khi ka du ani ati a. Anu chuan thla khi i du amo avan boy thlak tak em engtin nge kan la kang angai na shelo setin an ti a. An fanu chuan engtin nge ti angai lo thla khi ka du ka ti chuan ka du ani mai min lak sak vat ro u an ti tan ta na. Anu chuan nial tuma aka a an zuaw lai chuan apa lal ber chu lo trong vatin Lalfanu hne na chuan ni e du tak i du apiam ka ti zelang lo ti fata. An ma ni vengtu sipai chu enin Lalfanu hi thla khi han lak sak ro ti in amit chu an siai khum zawa. Sipai chuan lo she thiam vatin ole lalber ti in a chuak nga la. Reilo te a bol te takte thla ang thei tur bera cheidang lam hi aron kinga. Lal chuan a fanu hne na chuan du tak hei thla chu kan ron lata e ita vekani e ti in bol chu an pe a. Lalfanu chuan alim le atak thlir sang thiam hek lo lim takin a aw vak vaka apa chu lom thu a shil mol mola. Heti lai hian khawthlang lama Beram vengtu te in a ve thung chuan Daisy chu anu in a pindantify turin alo tir ve mek boka. Anu chuan Daisy khonga in ipindan khi itify thengem anti a. Daisy chuan kanu ka kor hi abal vek to na sin khonga in nangman min ti fai sak mai te anti a. Anu chuan a fanu chu atwat em awangin ole du tak ti in Daisy pindantify tur chuan akal nga la. Daisy po hi Lalfanu Naomi ang thavin anu le pa te chuan an duat swal hle a. Adu apiang ti sak zelin chu chuan ati chapau em a. Dar thalanga in en wangwangin Daisy chuan khovela kamel thaperang ati a. Khawchhak lal ina Lalfanu Naomi pon athalim chu kengin thil thaber hi kaphu ani ti in alo in ngai twa ve rau rau boka. Me chanau pang pahnih te chu an pian ni a in an mai ba ka chapau le lulul lama po anin ang hle ani. Heti lai hian an chevel zong zong chu fairy lal nu hian a magic ball atangin alo en kiawa. Me chanau pang lulul tak tak pahnih te chu enin kumsom pariat in tlin huna zirlai thatak ka zirtir don cheunia ati a. Tichuan hun te chu kal ve zelin Naomi le Daisy te pon kumsom pariat an lo tling ve ta a. An hmel thadonin mu an nuam em a. Ma se an thudu na le chapau na awang chuan an chung te rilru an ti ha in mi ngai nat an hlo lavani. Nikhat chu fairy lal nu chuan Naomi chu an lal ina atlo a. Naomi chuan fairy a mu vele a hne na chuan tu man ka thu soi an ngai thadu lo he lal in hi ka ning lutuk ati a. Fairy lal nu chuan ining tak setamo ti in alo zot le ta. Chuta fairy chuan chiang takin Lalfanu chu an ena an he na chuan lal in kaning iti tro ni le idu nakmuna tak khosak tir theita cheila idu angem anti a. Lalfanu chuan rang takin tereng mai he muna changa kalbau hi kadu berani ma se ngatinge chung thil te chu katan iti kherang ati a. Fairy chuan a chan chu intet laya changa nangmani hual tu le veng him tu fairy kan hitlatalom
tiin adoi tiang chuan Naomi chu an kapa. Naomi chu pindan ro pui le lian tak abanga lemziak dangdai le moi tak tak lo intar khup na a lo reng maya. Naomi chuan angai na shelo che thian khonge ka kan lal in ani hau lo an ti a. Chu ve le banga intar theikung lem chuan lo changin chibai Lalfanu du thlanna pindana i meke. Hetilaya lemziak intar te hi doi manga siam vek kan ni a. Idu na pera iron lutlang theyang aron ti a. Savalemzia po ron chongin chu wang chuan keima hi min thlang mai ro ati a. Chu ve le theikung chuan nilave keima hi min thlang jok ro alo ti le a. Banga lemziak intar te chuan Lalfanu keima hi min thlang ro ti in an lo au chwa chwa a. Naomi chu hoi kwal zelin lemziak pakhat chunga amit afuta chat mai. Lemziaka phul mun ring dup le abula luitui pol phut te chuan amit an la ema. Aril ru chuan he thil hian ama thlang turin min titlatin kasya chu wangin he lemziak hi ka thlange an ti a. Lemziak chu khoin alut tlang ta a achunga chuan a ta ane. Heti lai hian fairy lalnu po Daisy muturin khothlang lama akal vele a. Meiche Naupang pahnih te hma a hian an te lai atangin alo inlan fo to awangin an ta na mi khwal lo hle a. Daisy chuan an kota pangpar huan chu alo tifai meka. Ka kut no le moi tak te hian heng thil bal tak khoi hi a in me love. Helai hmuna hian ka cheng du to lo. Ka chung te hian na har sa le ha thlak tak tak hlir min tho tira. Kalsan dai ka du ti in alo phun mol mula. Asira ngoi renga lo ding fairy lalnu chuan iti tak takem alo ti a. Daisy chuan fairy chu enin nangma bok mo ilovan kal har ve min pui theyangem an ti a. Fairy chuan tereng mai ti in adoi tiang chuan Daisy chu an kapa. Chu vele Naomi ang bokin Daisy chu du thlanna pindana alo reng maya. Daisy chuan phok tak hian khonge ka ati a. Savalemziak chuan du thlanna pindana i heng magic lemziak te a hian idu na bera ikal theyang keima hi min thlang nge yang che alo ti a. Daisy chu pindana chuan kalkwalin lemzia te chu a endan dana. Chuta phul mun ring dup le abula luitui pol rai a hmu chuan ring tak hian avan makem hei hi kan chen na hmun nuam lo le nin tak kha ani hi. Ma se achunga meichia so tunge nita angle an ti a. Daisy in lemziak chunga a hmu nula hi Naomi ani. Ma se Daisy chuan rei po en pe lavin akal kwal chun zom le ta a. Rei lo te a Naomi telal ram lem ma a chuan ading ta chat mai. Lal in ro pui tak le a chi pa puan zar phevat fat te chuan amit an la hle a. Aril ru chuan hei ngei hi ka thil zon chu ani ti in lemziak chu a khoya achunga alut lang ve ta a. Meiche pahnih te chuan an chen na chu in thlak thlengin fairy lalnu chuan a magic ball atangin alo en kiawa. Khawchhak lal ina chuan Naomi nu le pa te chu an ril ru a boy kher mai. An fanu a bautak thuta wangin an mang ang ema. Lal chuan a sipai te chu lal ram hmun tina tir chhuakin Lalfanu chu an zonga. Ma se tu man Lalfanu chu an hu zo lavani. Daisy chu lal in ro pui tak ma a chuan dingin avan lian tak engtin nge achunga kaluang ti in a ingai to ro rova. Heti lai tak hian chha hlo hi lal in atang chuan aron chhuaka. Daisy chuan ngai to na thar nei fatin khanu kha chha hlo aniang mo. Keipo lal ina na tho tur kan zong ve ange. Ti chuan achunga olsam takin kalud mai do na lom ati a. Ti chuan lal ina na tho chu avadil tangeya. Irong bol tu a lo la in lal in chauka a na athokta ani. An in lama ve thung chuan Naomi nu le pa ti ang bokin Daisy nu le pa te chu an lo boy ve hle a. An fanu chin shat lava an baudai chu angai na an shelavin an mang ang ema. Mun tina zongin ram hnuaya te an kala. A ming lamin an zong ngat mai ani. Hetia Daisy nu le pa ten ram hnuaya an fanu an zon lai hian. Daisy nu chuan
Leichara Naomi ni khoshelava laumu chu a mufuta a. Naomi chu lemjia ka khan lutin kalna turber po shelavin kong abava aril jamin a chaw ema ni khoshelavin atlu alawni. Lalfanu Naomi an har chwale chuan inte takte tlabal to taka alawmu rengani ti a shethuaya. Khonge ka ti in abula in thlashung taka lauding Daisy nu le pa te chu an zota. Daisy pa chuan ram hnuaya ni khoshelavin ilo oma kan ina kan shwai ta che ani. Hei eitur kan ron ken che a puar takin I eidon nia iril po atram to fia vang ti in cho eitur chu pek antuma. Ma se Lalfanu chapau le lulul Naomi chuan an cho pek chu a eidu tlatlaw. An hnena chuan chopa ngai mai min pesu Lalfanu kani hi anti a. Chungthu te Daisy nu le patin an sha chuan mak anti hle a. Naomi chu enin Daisy nu chuan nula khongai thak takani hi athu soite pon omzia an nei lo. Athil mul le sha ten an chong hle ani don hi ti in zoite in apasal chu an shila. Naomi chuan enge in shil ru ka chodang in ken lai aya thale tuizok ron lavat tro anti twara. Daisy pa chu chuak fatin reilo te a eitur dang aron choilu ta. Naomi chu aron hluya. Chumi nuwa an nu pa chuan pindan chu an chua san nga lani. Ma se an eitur ne that per pon Lalfanu Naomi chu atilom zau tlat lo. Lom lau mel takin ama a eitur chu an ena. Ma se aril atram to ema wangin awain a eizau vekani. Eitur petu nu pa te chunga chuan lom thu soina chang po a shelafa. Aril ru po a lom chuang lau. Thilkal mang pa ngaya angai tlatani. Cho a eizo chuan in hnuai lama a chuk thla a. Chuta zoite a Daisy nu le pa te lau ti chu a shia a. An lungai mel hle ani. Daisy nu chuan a pasal ne na chuan kan eitur thane chunte ngatinge kan ai ipek mai ni. Eitur po kan nei to lau hi. Kan fanu la aron ho thei si lo ati a. An pa chuan du tak lungai ma ta che nula chunga khan ngil nei na kan lanti ra tha in ka sha. Kan fanu nen anin angin anin roi vel cha ang a mel khan Daisy min sha chwa tir tlatani. Zanre atan changthop eitur tlem kan la nei alom ril tramin kan top nang ti in anupui chu an chong thlamwana. An chong lo ngai thareng tu Naomi chuan mak ti takin aril ru chuan avan mak em an eitur thane chun po phal takin min pe a. Keila in lom na chang ka sheder si lo ti a. Chumi te nu pachunga a khosak dana wang chuan a in thiam lavin a zakhle a. Zana hi ala ton ngai lo awangin chu chuan anun dan chu a thazongin a kai herdon ani. Hunte chu kal ve zelin Naomi chu Beram vengtu te ina chuan a khosa zela. An khosak le nundan te chu ngun taka thli thlain zoi moangin a the angin a pui ve chanta a. Tuna chuan alu chum mai po tui ti takin a eito ane. Hetia Naomin anundan thalote kalsana kongdik azo chan lai me khian Daisy ve thung chuan lal in lama hun har satak alo mang ve mek boka. A aya thu chahlo te chuan an tir kwal dor tora chol man lek lavin na an thotira. A chang le thleng tam tak an sila. A chang le fai takin an shu khul tira. In suk le mun phia fai chenin an thotira ni. Lal ina chuan Daisy chuan abul velami te chu a thathei ang verin a bia a. Ma se midang te chuan anui mel phena ami zedik tak chu an hai hau lo. Daisy chuan thleng silpa in he chauka atanga chwa dan hi ka ngai to angai ani. Ka thopui te hi an swal si a. Ke ang mi fel hian helai muna hi ka phu hlol love anti a. Nikhachu Daisy chuan Lalfanu Naomi bauthu mi ka atangin alo sheve a. Naomi thalak chu en wangin lemzia ka anula mu nge kha ani ti a she chwa ka ngai to na mak teu anei ta. A eitur siama chuan chi tam tak atela. Lalin alo e chuan tui atilavin asiam tu chu a hnena shwai fat turin ati a. Daisy lalma a aron kal chuan lal chuan
khatiang thil tui lo kha iwan siam ngam zok ve Asia mi thiam hlol lo em ni ti in alo hau tun tu na ma se Daisy chuan thinrim hau lovin lal chu alo changa lal hne na chuan lalpa ima a ka in lan theina hun tha ani be sein chi kha ka tel tam lui ani kha lalpa ifanu omna hi ka ria asin ati a lalnu thil ei lai chu top chotin Daisy hne na chuan khoya nge ka fanu chu a om alo ti chula Daisy chuan kan khwa a omani chuta chuan ka hruai theiang cheu ma se lomman min peturani lomman min pek lo chuan Lalfanu hi in mule to kher lawang anti a lal chuan chu nula du am tak chu enin a thinrim em a ma se an fanu du tak chu zon mu thwai an du awangin Daisy thil phut chu arem ti saka ti chuan in siam sok sokin sakor to lai lira an chuanga sipai te nen Daisy te chen na lampan chuan an chhuaka ma se Daisy chuan a chung te chunga chian na satak a thlen don ti a in shereng riang lo lomman an pek tu ringot a ril ruwa a omani nitam tak an kal nuwa chuan an chen na phul mun nuam deuh chu an thleng ve ta a Daisy te in an thlen chuan in kota Naomi le Daisy nu le pa te hlim taka an lo nui bok chu an mu thwaya Lalfanu ngui tak ni thin kha tuna chuan a hrisel melin a biang te chu a sen no cheka a hlim mel tak setani lal chuan so ka fanu Naomi kha animu alandan avandang lam ta ve ti in a fanu chu mu chan le zwal tumin amit an noi noka lal nu chu sakor to lai lir atanga chukin Naomi lampanin atlana ka fanu Naomi nge ani hi ati chula lal chuan Beram vengtu te nu pa chu kokin ka fanu hi in runga malo in vasak thelo ve anti a Naomi chu lo in rol fatin kanu kapa lo ngoi lok te u ka thu soi hi ngai thasham te u alo ti a ma se lal chu a thinrim em awangin a fanu thu soi po angai thadu lo asipai te chu Daisy nu le pa te amantira chung thil te Daisy in a mu chuan lavin a khur lok the ni Daisy pa chuan lal hne na chuan Lalfanu ani ti kan lo shelo renga soi chu a soi nge ya ma se atong vai mai maya kan lo ngai saka kan thiam lo ani ti in ngai tam andila lal chuan atop ngoi makro ka fanu in ru ka wangin tan ina ka khung don chewani anti a chuta sakor to lai lir bula loading Daisy chuan ani theilo ti in alo tre twara nula o chuan lam an en chuan Daisy nu chuan a fanu chu mu in Daisy anti a lal chuan he nula hi ishat zong em ni helai muna min shwai thleng tu ani hi ma se ni po hi tan ina ka khung ve thawang ati a Daisy pa chuan lal za i du chuan ke ni hi min man theyang kan fanu hi chu zwa sham ro ti in lal khongai na chu andila Daisy chuan anu le pa ten lal hne na an ngen na chu alongai thlakya wa athil ti awanga an chunga thil thalo tak athlen nuwa po zangai na an la dil sak chang chuan aril ru ani ema chu chuan anu le pa te chunga a khosak dan angai twa chwa tira azakin a inthiam lo hle a anu te chu pannain an hne na chuan kanu kapa kati palani fanuswal tak kani trap chungin anti a thokle khata anzinga chuan fairy lal nu chu ron in larin a hlim mel ema nui var chungin lal hne na chuan lal ro pui Naomi hi ke man lal in ka chwa santira ngil nei na le zaidam na azir theina turin ma kalata ani kha ati a Daisy nu le pa te lam chu hoi le in fanu Daisy hi ke ma nge in tlom na nun anei theinan in chen na phul mun atangin ka shwai chhuaka alandana chuan an pahni hian an zir lai te thatakin an zir zawin ka ria ani ati a Daisy chuan voi khatma chapawna ka inhne tir ngai to lawang kanun dan kha za thlak ka titak chetani an chunga chatna ka thlen po poisa lawa min ven him la tum shap sham tu kanu le pa teril ru hi ka tinangai to lawang ati a apa chuan du tak
Engpo thleng se kan mangai na che hi dai ngai lawang alo ti a. Lalfanu Naomi chuan chu mi te chung ko tan chuan apa za ngai na chu an dil non le a. Kapa khongai in chwaro ti swal engma an nei lo min enkol tha in ka chunga an ngil nei em a an hne na tang hian thil tam tak ka zir chwa ka sin ati a. Daisy pon ka swal zia te ka insha e tu na tang chuan kong dik zo in nun tharin ka nung to ang fairy lalnu ka lo me ti in fairy chu lom thu a shela. Lalnu le lalpa te pon thil she chiang ma sapot lova thutluk na an siam rum awang chuan an in thiam lo hle a. Daisy nu le pa te chu ngaidam an dila. Fairy chuan nula pahnih te u in pahnih hian ka chuang tak zet chewani ka vengin ke enkol chhun zom ze lang che u mang tha u le ti in a thlo bo san ta a. Ti chuan Lalfanu Naomi te pon Daisy te chung kwa chu mang tha in lal in lama chuan an kir le a. Daisy chu alo in tiam to ang ge in fanu fel le in ngai tlong taka anun a thlang dang lama in chung na tho zong zonga a chung te pui vekin anu le pa te atilom hle a. Naomi po nula chai dam le ngil nei taka in thlakin a chia hlo te pon mak an ti hle a. A ma song a in an ngai na in abula po nuam an ti ani. Ti chuan an chung te fe bula lim takin an khosata zel ani. Adopta